Pathian kaihhruaina zarah chhung inkhawm tha tak mai kan han nei leh thei dawn ta a, a lawmawm hle mai a. Hei vawiin kan programme tur hi kan chhiar chhuak ang a, hun ser hi Upa Si Lallianzuala Adviser, zpm General Headquarters in min hmansak dawn a, chumi zawh chuan hei mi thar lawm luh tur kan nei a, lawmawm khawp mai min lawm luh sak turin Pu VL Zaithanzama kan Vice President, mla ni bawk kan sawm ang a, chumi zawhah chuanin thusawi kan thusawitu Pu Lalthansanga, Pu Chatea, Minister, Environment and Forest and Climate Change Department Minister in thusawina hun a rawn nei bawk ang a, tichuan chumi zawh chuanin lawmluh atangin thusawi tawi kan ngaithla dawn bawk a ni. Kha kha kan programme tlangpui tur a ni a, kei hi Doctor C Lalrammawia, General Secretary, Communication and IT Department ka ni a, Media Cell ah hian Chairman ka ni bawk a. Tichuan vawiinah hian Aizawl khawpawn lam kan hruaitute lo kal kan awm em aw? Kan awm chuan han ding lawk sela. Aw, khawi lam atangin nge aw? E, a lawm awm e. Saw lamah sawn Pu Denga a awm a, a zawl sei pa nia mahse a inti Aizawl deuh tawh a, ani chu kan chhung inkhawmah hian a tel ngat ngat a. Khila Miss Tuipui lama kan hruaitu ni a, helai hian a inti neitu khawp a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Le, tunah chuan hun serh min hmansak turin Upa Si Lallianzuala an sawm e. Awle hei tukin zingah hun ka rawn hmang leh dawn a, lehkha ka hming khan lo ziak sual deuh a, Si Lianzuala tiin ka ziak thin a, ka hming pum hi Chuau Lianzuala kan nia, Pa Chuau kan ni a, nimahse ziak danah hian Si Lianzuala tia min ziak tlat a, chu chu ka kalpui tho bawk a ni, ka official ah chuan Chuau Lianzuala tih ka ni e. Tichuan hei kan chairman in a sawi tak ang khan keini zpm te vawiini thlenga chhung inkhawm hun tha tak kan la hmang thei hi a lawmawm hle in ka hria a. Tichuan hei keipawh hun ka hmang ve ta zauh zauh a, hun hi a hmang tam pawl Ka ni ka ring a, a zat erawh chu vawiin chuan ka sawi hrih lovang. Hman leh hunah te remchang a nih leh la sawi dawn a nia. Pathian thu chang khat chauh han chhiar chhuah ka duh a. Deuteronomy bung sawm chang 17. Lalpa in Pathian hi Pathiante Pathian, Lalte Lal, Pathian ropui, Thil ti thei leh tih bai awm tak chu a ni. Tumah thlei bik a nei lova, tlawn lungawi theih lah a ni hek lo tih chin hi tukinah chuan kan lo ngaihtuah hmasa ka tan lo ni se tha in ka hria a. Hetia hun serh hmangtu ka nih dawn hian ka rilruah hla pakhat a lang tlat a. Nge Pathian thu a ni tho a, hla lampang atangin vawiinah hian hun hman kha ka duh deuh hlek a. Hei kan party te sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm awm e. A chang chuan ka sawi ve zauh zauh a, ka sawi thleng thin a. Nimahse vawiin chu khati lam chu sawi vak ka tum dawn lo a, hei kan Minister za awm tak Pu Chate hnen atangin kan ngaithla dawn a. Ka rilruah chuanin zawhna ka siam anga ni e ka tih tir ang chu ka ti deuh hlek a, nimahse ka ti leh lo mai ang, hun a kal zel ang tih kha a hlauhawmin ka hria a. Chhung inkhawm leh keimahni party kalphung leh Zoram khawvel ka ngaihtuah hian vawinia hian hei kum khat kum hnih kan la ni lo a ni tih kan hria a. Nimahse mipuite beisei a san em avang hian zpm ah hian zpm kan han ruling a, kum khat leh a chanve kan kal awr dawn emaw kan tih hian Thil hi fel duak duak turah hian an ngai a ni chek a ni ang chu. Tlema an dik lo lai deuh hi chu in ti thei lo, in ti lo, in ti thei lo a niang min han ti nghal a. Party senior tak tak leh experience tak tak te pawh an ni zawk hlawm a. Nimahse zpm hi Pathian khawngaihna in kan kal zel ang tih hi ka ngaihtuah dan a ni a. Tichuan hla ka rilru a lo awm chu Kristian kal fimkhur rawh hlauhawm a hnai tih hi ka han chhiar zel teh ang. He mi khawvela i awm chhung zawngin Setana thlemna in i vel a dap, Setana hneh nan i Lalpa dil rawh. Kristian kal fimkhur rawh hlauhawm a hnai. Hei hi ka kaih lek vak ang tih ka hlau a, Pathian pawi sawi palh te pawh a hlauhawm anga tih hialin ka ngaihtuahna a lo awm a. Kristian kan ni a, kan zavaiin zpm kan ni bawk a, Kristian kan tih hian zpm angin ka rilruah a rawn lang ta a, chuvangin zpm kal fimkhur rawh hlauhawm a hnai. Eng hlauhawm nge kan hma hian lo thleng tur chu kan hre lo. Nimahsela, hei news kan ngaithla a, kan hotute che vel leh kan kalphung leh kan tih tur te kan han hria a. Tiangah hian min sawiseltute leh opposition party pawh chak tak an awm reng a ni tih kan hria a ni. Chuvangin kan hma lamah hian a tih tur kan nei, chumi tih tur kan neih chu kan fimkhur a ngai a ni. Hei ruling te kan han ni a, kan han ni ve ta a, kan ni ve chauh a ni. Sawi tak ang khan kum khat leh tih chauh kan la ding a ni. Tichuan ni ve chauh si kha hun rei tak a kan tih tur hi kan ti tawh niin ka hria a bul kan tan chho mek a, kan kal zel ang. Chuvang chuan kan fimkhur a ngai, zpm kal fimkhur rawh hlauhawm a hnai. Kan hma hian thil tha lo tak tak te pawh a la rawn awm thei ang. Chung avang chuan kan kal fimkhur a ngai ni. Kristian hlimin kal rawh hlauhawmah pawh khua nasa takin lo dur mah sela, Khaw dur nasa leh chhum a lo kiang ang, chhandamtu hnenah i awm kum khua ang, Kristian hlimin kal rawh hlauhawmah pawh, harsatna karah pawh zpm te hlim takin that takin Pathian duh ang zawngin i kal ang u tih kha. Tichuan chang thumna hi ka kal kan anga chang lihna Kristian beisei fo rawh lungngaih pawhin harsatna lo kal mahse kan beisei ram chu Zoram Mizoram Siam that kan duh, Zofate hi insiam that kan duh. He pawl kan din tir atang khan kan ti ve leh ngat teh ang. Ka din hma pawhin chuti khati tih pawh ka sawi fo tawh a, ka sawi nawn hrih lo ang a. Engtin nge kan sawi kha non-MNF, non-Congress tih kha kan sawi thin a ni. Thil thar kan duh a. Nimahsela vawiinah hian mi tam tak chung atang te pawh chuan kan rawn lut tawh ni awm te pawhin kan hria eng pawh ni se zpm ah chuan rilru thar kan put zel kan mamawh em em a ni. Chu chuan chawlhna min pe dawn a ni. Kan beiseina kan kal zel anga Chu lungngaihna leh hreawmna karah pawh kan tih tur chu fel taka tih kan tum ang. Miten min sawisel mah se, a dik lo a nih chuan kan insiam tha ang. Thil dik erawh chu kan ti zel ang tih kha nghet taka kan vawn a ngai a. Tah chuan kan hotu kal hmasa te an awm ta, kan minister te an hnung kan zui zel ang. Tumah tlanchhiatna rilru pu lovin nghet takin i vuan tlat ang. Kristian tawngtai fo rawh thlemtu a hnai. Thlemtu a hnai em em a ni ti ro. Ro kan han rel a, thil hrang hrang kan han ti a, vawiinah hian khang ang a chhung neuh neuh kha kei chuan sawi tur viau pawh ka hre lo a, nimahse eng emaw chen chu hriat chin chu kan nei ve a ni. Chuvang chuan thlemna kan tawk zel dawn, ruling kan ni a, chu chu kha kha tih eng emaw beisei te pawh kan nei. Kan hmaah hian thil tam tak chutiang chu a awm a ni. Nimahse, i tawngtai zel ang u tih kha vawiinah hian ka sawi duh ber pakhat a ni a. Zpm te tir atangin tawngtaiin hun kan hmang thin. Vawiin ni thlengin kan hmang lawmawm em emin ka hre thin a. Heta ziaka tar mawi ringawt pawh a ni lo. Hei thil tam tak kan hria ang chu Lammuala kan han tawngtai thin te leh hei thla tin inrinnia kan han tawngtai thin te. leh hmun hrang hrangah tawngtaina hun kan hman thin te hian zpm tan hian thepa tawpin kan tawngtai a, tin helaiah kan hotute kan minister te tan te leh mi pawimawh hah tak taka thawk te tan te kan tawngtai thin a ni. Chuvang chuan in tawngtai sak tawn theuh ila kan zavai hian Kristian tawngtai fo rawh, zpm i nih chuan tawngtai fo rawh tih hi vawiinah hian ka infuihna lo ni se tha in ka hria a, Pathian hnenah tawngtai nge. Lalpa, i thu ang zelin Zoram sawrkar te zpm te min kaihruai niin kan hria a, hei vawiinah hian chhung inkhawm Nangmah fak leh nangmah chibai buk a, mi heti zat kan lo kun leh thei ta te hi kan lawm i hnenah lawmthu kan sawi ni. Vawinia hian party pawimawh ber kan ti thin a, nimahse party hi a pawimawh ber dawttu ah kan dah ngam a pawimawh a, pawimawh ber chu Lalpa kan ram kan siam thatna tur chuan nangmah i ni. Chuvang chuan zpm i nih chuan tawngtai rawh. Zpm chu tawngtai tur kan ni e. Pathian hnenah kan tawngtai ang, Lalpa nangin kan tawngtaina chu min ngaihthlak sak tawh thin ang khan, nangin min ngaihthlak sak ang ka min hruai zel ang. Kan ram leilung leh kan ram a ro thil zawng zawng te Kan nun leh hun te nen hian nangin min siam thain min kaihruai min awmpui la, siam that theih turin keini pawh kan rilru kan siam theih nan nangin min tanpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pu Si Lianzuala kan lawm e. Tunah chuan mi thar lawmluh lampang kan lo hawi anga rawn buatsaih turin rawn ruahman turin Establishment Department lam kan sawm ange. Pu Chairman leh vawinia chhung inkhawma zpm party kan hotute leh mipui lo kalkhawm zawng zawng te leh Zoram hun hrang hranga zpm a kan lungrualpui zawng zawng te zpm General Headquarters hmingin chibai kan buk cheu a, vawiinah dam tak leh Hlim taka hun hmang turin duhsakna kan hlan chu a ni. Hei vawiinah hian kan hriat tak ang khan mi thar lawm luh tur kan han nei leh a, kan lawm hle mai. Ti zawng hian tan i la zel ang u tiin kan insawm bawk a ni. Vawiina kan lawm luh tur hi a hming kan sawi ngai khawi takin lo ding sela, Pu A la lung hnem a. Aw. Aw a lawmawm e. Ani hi model veng Aizawla cheng a ni a. Tin, ni 31 March 2025 khan Superannuation Pension in a hna Senior Table Tennis Coach atangin a pension a ni. Amah hi Diploma in Table Tennis at National Institute of Sports, NIS, Patiala, Punjab atanga inzir chhuak a ni a. Tunah hian chanvo chi hrang hrang a la chelh a, chungte chu Mizo Songs Composer Society, MC, MSCS, ah hian President a ni a. Tin chu bakah chuan Mizo Music Domain Mizo kan tih MDM ah hian Senior Adviser a ni bawk a. Tin, Mizoram Table Tennis Association-ah hian Vice President ni mek a ni bawk a ni. Hetiang mi kan nei kan va lawm em? Vawiinah hian hetiang mi kan lawm loh tur kan nei hi kan lawm hle a ni tih kha kan han sawi a. Tin, midang pawh min rawn zawm zel turin kan sawm chu a, intan hmun a awm e tiin kan han sawi bawk a ni e. Lawmluhna hmang turin Pu Vial Zaithanzama kan Vice President Kan mla zawm tak ni bawk kan sawm e. Vawiinah mi thar duhawm tak lawm luh tur kan nei leh a, kan lawm luh hma hian zpm pawl thil tum pasarih kan neih te hi kan chhiar chhuak hrim hrim teh ang. Lo ngaithla ang. Pakhatna, ram rorelna a Pathian ram tundin. Pahnihna, Sorkar kalphung thar mipui sorkar siam. Pathumna, Ram hnam leh sakhaw him tura beih. Palina, Zorama politic khelh dan thianghlim lantir. Pangana, rorelna dik awm theihna tura thawh. Parukna, sorkar leh party-ah a huhova rorelna, collective leadership, lantir. Pasarihna, Zofate rorelna pakhat hnuaia dah tura beih. Heng thil tum pasarih kan neih te hi tihlawhtling tura bei tlang turin vawiinah hian mi tha tak kan lawm lut dawn a, lo ding chhuak sela kan hmaah hian aw Pu Arlal Lunghnema model veng tuna kan chhiar chhuah tak zpm thil tum pasarih te a hlawhtlin theih nana thahnem ngai taka kan thawhpui turin vawiinah hian lawm takin ka lawm lut e. Tunah hian kan vai aiawhin keimah mai ni lo deuhin kan party Vice President elect leh kan Treasurer te, kan Minister te leh helai bawra kan Chairman leh kan hunserh hmangtute hian chibai buk ang ule. Rawn phei deuh mai la aw. Aw tikhan ani pawh thutna ngai lo thu leh sela vawiinah mi tha tak mai mi tangkai tak tur kan han lawm lut leh hi zpm party aiawhin lawmthu kan sawi ni e ka lawm e. A lawmawm hle mai. Zpm in Pathian malsawmna kan dawng zel a, helaiah kan inlawm lut a, bial hrang hrangah khaw hrang hrangah kan inlawm lut reng bawk a ni tih kha hre bawk ila thawm e. Hei kan Minister te hi an hah thin hle mai a, hna an tul a, thil hi an thawk tak tak a, nakinah pawh kan la sawi ang a, Assam Rifle sawn chhuah te hi hau tak teh reng nen hian i kan sawi anga kan buaipui ve viau dawn emaw kan tia, boruak hi tian a reh zui a, kei media lam chairman han nih chuan ka ui ang reng a, mahse keini chu kan thiam ve lo a, kan thawk mawp mawp ringawt mai ni. Party dang chu ni se sawn chhuah hma hauhin an minister ten bank thleng thleng bawp an lo khai tir tawh a, keini Pathian malsawmna kan dawng a, kan sawrkhar hnu rei lo te ah kan han sawn chhuak a, ah ti hian Vanapa Hall ah tawngtaina kan hmang a, lawmthusawina kan hmang a ti hian kan duh tawk a, hna ngaiah hian an bur leh ngawr ngawr mai a, chutiang chu kan culture a ni a, zpm hi culture hran nei kan nia, thil han huaihawt a han tih vung vel te hi kan thiam ve vak lo va. Amaherawh chu kan Minister chuan thawk hah hle a ni tih hi ka sawi duh a. Tichuan hei hun chep tak karah vawiinah kan Minister Pu Lalthansanga, Pu Chatea thusawina hun min rawn hman sak thei dawn a kan lawm khawp a. Tunah kan Minister zawm tak thusawi turin lo sawm ang. Pu Chairman leh kan elected OB kan EOB te vawiin nia ram leh hnam tana ka rawngbawlpui duh tak te kha Pu Lunghnema te nen kan han ti ho leh dawn a nia tu hma te pawh a lo inhre tawh kan nia a lawmawm hle mai a ah vawiin chu Pu KT Rokhawk a hmuh a han ding ve rek rek teh se kut in beng teh ang ani hi Saiha lampang a ni a. Hei kan party hi kum khat kan han sawrkhar a, a kum hnihna tur kan han hmang chho tan dawn dek dek a, kan budget pawh hi kan han hmang dawn a la nia. Budget te hi April, May vel chhoah hianin hman tan hi ni deuh mai a, chutih lai kar chuanin a duhthawh deuh lo kal hi chuanin e kum hnihna a ni tawh a, hin rawn ti deuh tlangpui a. A kum khatna kan hman dana kha chu inrenchem sum dinhmun sawhngheh kum kan ti a. Chutianga kan tihna zarah chuanin veibel chhe zakaw zet hi kan han sum thei a. Tiang chuanin kan financial position pawh hma lam kan pan hret hret a ni a. Hei kan van nei chho viauin ka hria a. Kan kalna kawng hrang hrangah hianin Pathian hian min awmpuiin ka hria a. Mahni khawthlangah kan zuk kal a, Buisu leh Bizu kan zuk hmanpui a. Buisu chu Bru ho an Krismas an kutpui a ni a, Bizu chu Chakma ho an Krismas an kutpui a ni ve thung a. Tichuanin a hun kharnaah kan zuk hmang a, Doctor Kenneth Chawngliana nen kan kal a. Tichuanin hei kan lo hmuh dan Bru unaute kan hmuh dan te hi kan Planning Board Vice Chairman pawh khan an lo va changkang ve, an va lian ve ti ti mai a ni. Min thlawp thuak thuak kha an nula kha ni deuh vek mai receptionist leh khati laia han ti reng reng. Tin, Kristianna hian an lo thuk em em mai a, Christian oriented vekin kha Buisu khan lo lawm kha lo nia. Chu chuan ka rilru hi ti lawm a, ah ka rilru chhungrilah hianin ka nui deuh ber ber a ni. Keini hriat dan te kha chuanin ah eng nge ni an buhzu te leh khatiang vel nena ti deuh bung bung tur khan kan ngai a. Mahse a ni lo reng reng, a kal khawm kha kan hnim deuh kual ru deuh dun dun a, zu nam ka hnim fuh miah lo. Chu chu ropui hi ka ti em em mai a, tin an discipline a tha a, an in khuahkhirh tha hle. Chutiang ang tak mai chuanin kan Bru unau te hi an lo nung a ni a, tin an nula tlangval te A, Mizo tawng, Sap tawng, Vai tawng an thiam tlangpui. Chu chu an hmasawnna a sang hle tih kha kan sawi duh a. Keini ah hian Sap tawng kan thiam hian kan duh tawk a mawni, Vai tawng hi kan thiam mang lo te hi kan hmasawnna tur niin ka hria a. A chhan chu language hi communication a nia. Chuvang chuanin mi hnam dang tawng kan thiam khan kan identity kan hlauh lo tih hi kan chian a ngai. Tih kha kan sawi duh a, anmahni bulah pawh Mizo tawng in thiam hianin in identity kha in sawhngheh zawk a ni tih kha Blue-a leh Chakma pawh ka sawi a ni. Chutiang chu a ni a, chuvang chuanin kan chhehvela kan unaute hi an lo changkang hle tawh mai a, chuvang chuanin an changkanna kan Eng nge ni? An changkan dan anga kan kalpui a ngai hle tih kha a chiang a. Tin, khuti lai ah Phuldungseiah kan riak a. Phuldungsei khuti lai tlang dung Zomuan te engati nge khuti laiah khuti lai Zampui tlang dung a sahmul thena a lehlam Tripura lehlam Mizo kan han tih lai te Engati nge ni Tripura lampangah khuanin an han beh deuh mai aw tih lai hi Upa Silian Zuala khan han sawi se chu a hre hle tur ka ngai a, ani hi khu ti lai tlang dung chhuak a ni a, khutlaiah pawh hemi an enge ni hnam thilah hi chuanin a khaipa zing ami a ni a, a tlangpuia kan hmuhna chuan. Development hi kan lo ngaihsak lo hle tih a chiang a ni. Mahnia Buizu kan lawmna hmun kha an sawi a, chu chu zpm landmark ropui tak niin ka hria a. Chumi kan lawmna hmunah chuanin volleyball court leh stage a awm a, a la thar viau mai a. Kan zawt chiang deuh hlek a, he mi sanction a awm sia a hmun hi kan hmu zo lo a, Kan zawng kan zawng a, a contractor te kan han zawng chhuak a, chutia kan han tih tak ah kha chuanin an rawn sa ta a ni an ti a ni. Chu chu zpm ina thil kan tih tak tak zia a lang chiang hlein ka hria. A chhan chu kha kha um zui ta lo ila, sawrkhar ta lo ila chuanin eng nge ni tikhanin a khuang cher bo mai dawn tih kha a chiang hlein ka hria. Chutiang ang chuan hmun kha rem deuh mai an lo nei tawh a lo ni a. Tin, thil dang lehah chuanin keini hian hnam ang hianin kan han au viau thin a. Amaherawh chu hnam anga a sawhnghehna tur lampang programme kha kan nei lo a ni. Rajiv Nagar atanga New Kawnpui han kalna tur khuanin. Kawng khu metal a la ni lo va. Chuvang chuanin khuti lai Phuldung sei ami te pawhina ration card double a hlan neih te pawh kha a lo awm viau mai a, Tripura lampang kawng a tha tawh si a. Chuvang chuanin keini lampangah kawng a tha si lo va, thla thum te ration kan la lo a ni an ti a ni. Khati kha chuan ration card han hum reng a kha an tan chuanin a rul a rawn neih ve mai mai ang khat chauh kha a lo ni mai si a. Chuvang chuan khuti lai kawng te pawh KM kuai maw chauh a ni a, tunah hian PMGSY four ah hianin ih proposal siam a ni chho in ka hria a. Tiang chuanin khutiang te pawh tih tak zet a kan tih chhoh chuan khuti lai tlang dung te pawh an thinlung zawng zawng pawh kan la let ang a, an hnam anga an lo insawi ve na he Zofa an intihna hi a chiang leh zual dawn niin a lang a ni. Chutiang ang chu ni a, chutiang chuanin Biju kan zuk hmang leh a, Biju erawh chu tlem chuan a dang deuh. Rajiv Nagar-ah khanin in pasarih tlawh tur min lo siam a, kei kha chu min hrilh ru zauh a, ei tam lo la, tlem te te ei tur nen te ei tur hi min lo chhawp deuh vek mai ni. A ti khanin anmahni culture a bet eng nge ni an i buhzu tih te an dui chhuani tih te pawh kha awm vek mai ni. Tiang khanin kan tia tichuan under manik an tihna hmunpui berah chuanin inriat tlawh tur kha nia khatiang tho kha ni mah chaw ei hi ngai tawh lo reng reng a kan thian thenkhat te kha chuan tir tang han lo ei tam deuh aniang chu a ka puar lutuk tah chuan ka ei thei lo tih khan nei fur tawh mai a tiang chuanin khutlai kan hun hman nuam hle mai a an lam erawh chu mawng tih chet kha ni mai a Kena ta fo mawng an ti sia. Kan hlim khawp mai. Chutiang ang chuanin hnam hrang hrang he Zorama cheng te pawh hi kan ziak rang hrang hrang hi a lo awm a, tin kan duh leh mamawh hrang hrang hi a lo awm. Kan lo inngaihsak tawn lohna hi kan lo in eng nge ni mu leh arna mai mai hi a lo ni. Chuvang chuan kan inngaihsak tawn anga Zoram People Movement kan ni a, chuvang chuan Zoram pum hi he ram siam that nan hianin hma kan la dawn a, kan cover vek dawn a ni. Chutiang kan tih chuanin he hnam, he Zorama cheng te hi Zofa zawng zawng kan tih te, Mizo hnam te hi kan inpumkhat leh dawn tih hi a chiang ta hle in ka hria. Kan Chief Minister hi politics ah a lo tal rei tawh a. Chu chuanin nasa tak hianin ah miten enge amah rinna an lo nghat nasa. Chu chu lawmawm hle ka hre bawk a. A chhan chu kawng chi hrang hrangin ah enge ni parliament ah te budget enge session ah te chutiang chuanin thu hi lo sawi nasa hle thin a. Heng hi an lo hmaih lem lo. Chu chuan an thinlung a luah hlein kan hria a, thil an han sawi dah tlangpuiah te pawh kan Chief Minister hian chumi tuma sawi, chumi a lo kal a sawi tih hi an la chhinchhiah tlat a ni. Chuvang chuan tour note pawh uluk takin kan ziak a, tichuanin amah pawh kan pe a, amah pawn uluk takin ka lo zir ange ti a, chu chu ni. Chu chu vawinia zpm ina kan van neihna pakhat a ni. Tin, heng hnam pual kan tih ho hian rinna an nghah tawh hi chuan an sut mai lo. Chuvang chuan tunah hianin hnam pual kan tih ho ang hrang hrang hi Keimahni zpm ah hian rinna an rawn nghat chho zel a. Khutlai Thaidawr tlang kan kal pawhin DC lamah kan phone a, Civil SDO in min rawn tawi awm a, thil awm dan hrang hrang te kan han en a, document te nen kan han en pawhin kan Changpur an SDM pawh khan ina Mizoram a nih zia IAS Pachal khan a ziak mai a, khatiang kha a ni a. Amaherawh chu khutilai khuanin Engtik hun atang nge kan luah hriat lo a, tichuanin kan Bru unaute pawh khatia Tripura lampang atanga an zuk kal a an lo let leh hnu engtik hmanlai deuh tawh ah khan chutah chuanin pakhat hianin Hindu inthawina a siam thin a, kha pa kha Hindu ni vang khan chu pa inthawina siam beh chhan chuan khuti lai khu vawinia hianin Tripura tlang sang ber a nihna angin Khatiang khan an rawn develop ni hian a lang ta a ni. Mahse khumi a funding lo kalna khu enge niang kan tia ah enge ni ih ih Swadesh Darshan an tia mawni khatiang kha nia nge an ti deuh a. Mahse Tripura chanchinbua kha chuanin forest atangin crore thum in development ti ni an ti a. Chu chu min tih khailak tir ta a ni tih ang zawng deuh khan an rawn ziak a ni a. Chutiang chu khuti lai awm dan a ni a, keini ram a ni a, a sahmul then a nih vang khan ti lampang kawng leh lampang kha Tripura, Mizoram a nih vang khan kawng leh lampang kan chan lam a nih vang khan kan ram a ni a, tin kan thlangtla hmasa te ina an lo luah a ni hrim hrim tih kha kan sawi dang tel duh bawk a ni. Tichuanin. Khawthlang tlang dung leh khuti lai vel hetia han en hian tun tum 2023 election-a kan chak lohna vel a ni a, hma kan sawn hle tawh a ni. Chumi rual chuanin thil pakhat lo lang ta hi chu kan sawrkhara beiseina sang tak a an rawn nei. An duh ai sanga kaihhruaina awm tel hi chu tak mai chu kan kal fimkhur ngaih lai kha a ni ta a ni. Vawinia kan eng nge ni kan ban phak piah lampangah chutiangah chuan kan kal mai ang tih kha hlauhawm. Chumi ngaihdan chu kan pu ang tih hi hlauhawm a ni. Han ngaihtuah ta ila kum khat chhunga kan tih zawng zawng hi one year achievement hi a hei vawinia Pu Mamoitea media chairman a nihna ang hianin heng hi chu publish a thain ka hria. Yellow page in emaw ti ila chu chu a ngaiin ka hria. Kum khat chhunga kan tih hi a nasa hle tawh a ni. Chhuan tur phei chu awm lo a, a chhan chu Zoram kal dikna tur atana kan hmalakna a ni miau a ni. Hei tunah te pawh ATL Road an tia, ATL Road kan tia hi hetlai Aizawl Thenzawl Lunglei Road kan han tih mai hi CRRI te estimate siam tir mek an ni a. Anni hianin tunah estimate siam nan pawh hianin nuaih 20 pek tawh an ni a. Chung chuanin a siam zawh chuanin Chuta tan chuan pawisa kha kan dah zel dawn a ni. A chhan chu hei kan van nei a, kan sorkar hi central hianin vawinia kan achievement an hmuh hianin a lawm ni hian a hriat a. A chhan chu thil reng reng hi hun bia kal eng nge thawh zawh tur tih tur hi tam a. Chung chu kan kalpui a, kan kalpui dan leh kan thawh dan te min han en a. Kan kalphungah hianin kan monsoon session hi a rei ang reng a, chuvang chuanin hnathawh hun chhung hi a rei lo a ni. Chuvang chuan chutiang nena an han en pawh hian vawinia te pawh kan beisei crore 500 Saskia kan beisei min pek bang crore 275 kha min rawn pe leh tawh a. Chu bakah chuanin award turah hian 10% te pawh min la pe leh turah kan ngai hial a ni. Chutiang khawp chuan tunah hianin Central sawrkhar hi he zpm sawrkhar, Mizoram sawrkhar tan hian a inhawng em em mai a ni. Heng hi nichina kan chairman in a sawi ang deuh khanin Assam Rifle sawn chhuah te pawh min nasa takin an lo ti tawh a, mahse hun rei lo teah tiang hian a fel mai a ni. Heng te inga tinge kan tih chuanin kan tawngtai khawl te hei kan hotunu te kan han hmu a, Kan tawngtai khawl te ina bang lo a in tawngtaina. Kan Reverend ho rual 19 te kha an mahni an tawngtai loh chuan a huho in zpm tan hian an tawngtai thin a ni. Reverend Roboy phei chuan mitia cha te in awm dan kha fimkhur ro aw. Pathian hnenah kan hlan cheu a, Pathianin in chungah action a lo palh ang e tih hi i sawi thin dawn nia min ti a ni. Chuvang chuan vawinia lo kal khawm zawng zawng cheu pawi ka chah duh chu. He party tan hian kan Reverend ho rual hi an tawngtai ngat ngat a, kan tawngtai pawl te tih piah lampangah. Chuvang chuan kan awm dan te hi kan chian a ngai a ni. Pathian ropuina tur leh Pathian lo lanna tur tan a inmilem te hi englai pawh kan intehna tur a ni. Kan tawngkam, kan nun danah hei kan hria lawm, Vairengte Aizawl four lane chu kha chen buaipui tawh a ni a. A kawng khu chhe khawp a, a changin Truck Association in min han nawrh khum a, a changin khuti lai land owner in kawng min han block thul a hrehawm hle a ni. A concern lian ber a kha chu Forest Department kan han nia. Keini Forest Department lah hi ah heti lai Aizawl Department hi chu a ve deuh chauh kha a ni mai a, a tak takah chuanin Concurrent list, Union list a nih vang hianin Mizoram sawrkhar ang hian tih theih kan nei tlem hle a ni. Amaherawhchu hei kan van nei ang reng khawp mai a. Tunah te hian he mi ai Vairengte to Aizawl te hi India rama la awm ngai lo leh la thleng lo a vawikhat thlenna tur tan double compensation an tia, double entity an tia a ni. Double compensation tih hian kan sawi mai a, chu chu pek kan han ni ta a ni. Heng te hi engtin nge ni a lo thlen theih tih hi ngaihtuah fe tham a awm tlat a ni. Mihring lam atang chuan a theih loh zia kan hmu tawh ania. Mahse nangin kan rin Pathian hianin Central a kan hruaitute khu a lo chhu dup a, tichuanin anni ina Zoram hmasawnna tur min rawn duhpui a ni. Kan Chief Minister in a sawi hi a chek thuk niin ka hria a, Mizoram hi engvanga kan backward bik, backward tiang hian min hria min sawi a, kan sumpai hman te leh kan kal dan a hi a nihna takah chuan state dang te nen hianin patla khatah min khai a, mahse hei tur hi kan ni lo ve, a chhan chu five year plan ah hianin Mizoram hi Kum 25 in kan backward a ni. Mi in kum 25 vel hmasawnna tur an state ah planning tha tak tak siam a, chutiang chuan an state hmasawnna tur an lo ti tawh thin a kha Mizoram chu ram buai kan nih vangin kan hmang ve lo va. Chuvang chuanin kum 25 zet hianin state dang ai hianin Kan hnufual a ni. Kan hnufuamna hi min hriatpui a ngai tih kha India Prime Minister lo kal, India President lo kal te, Prime Minister leh Home Minister ah hian a sawi chhuak deuh vek a ni. Chuvang chuan Mizoram hi kan hnufualna chhan bik a kha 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 a ni kha an hria ni hian a hriat a ni. Chuvang chuanin kan kal chhohna Hengah te hian malsawmna hi kan dawng chho zel a, heng kan malsawm dawnna te hi nakinah chuanin Zofate hianin kan la chhawr dawn chauh tih hi a chiang em em mai. Hei kan han kal khawm a, eng eng emaw ah thian ho leh eng emaw ih eng emaw pual deuh bikah te khan han kal khawm thin a, chumi ah pawh chuanin an sawi tlangpui hi chu in kal dan hi chu tha e min ti a ni. In kal dan hi chu tunah hi chuan a va la tha em? Hetiang a in kal zel hi chuan kan ram hianin hmel thar a hmu dawn tih hi a ni. Chuvang chuan politics a lo awm tawh te leh politics a officer atanga enge sorkar hna atanga lo hmu tawh tan chuan kan kal chin hi chu zia awm an ti viau a ni. Mahse chhuan tur erawh kan la nei chuang lo. A chhuan tur awmna tur hi chu tram hnih tram thumna a awm chauh ang. Vawinia hian kan kal sual rei tawh khawp mai. Vawinia hian an ngaithla ila engtinge misual te hi kan han tih rem ang aw tih hi a hma kha chuanin a camping ila a tha mai ang kan tia. Enge ni Christianity intervention in kan inhmet mit thei a ni. Mahse langin vawinia hianin a khatiang anga A, Sorkar duh loh dan a awm a, khawtlang duh loh dan a awm kha a han hau deuh ila, an thupa chawina Pathian thun sawi hi pulpit ah lawn chhoh pui ila, a nu ho lo hlim sang deuh chuan hallelujah dawr dawr ang tih khawp tur hi ni ve tlat a ni. Chuvang chuan tlangpui kan han sawi ah hi chuanin vuak hrep tih. Tih hi ni deuh tan tawh a ni. Ha aia ha tih ang deuh khan i biang lehlam a beng tu chu lehlam pawh dawh rawh tih ang deuh hlek khanin a tunah hi chuanin kan rilru khati zawng khan a kal ta em? Kohhran ni sela camping ai chuan crusade hi kan tih tawk vel, kan tlin tawk niin kan hre tan tawh a ni. Chuvang chuanin kan rilru chhungril ngaihtuahna Zoram mipui sukthleka hi A laimu lai hi zuk hai hawn hi tul deuhin ka hria. Riverine Reserve kan tih, Forest Riverine Reserve kan tih, 2021 Gauhati High Court Single Bench ina ruling a lo siam tak. Khatah khan Riverine Reserve a awm ta lo ve an ti a kha. Kha tak mai a kha. Tichuanin khingtun awmah an rawn khing ta a, tichuan kan hnung deuh maiah khanin judgement a rawn chhuak a, Gauhati High Court Division Bench khanin a hma ang khanin a kal leh tur a ni tih kha rawn ni ta a ni. Chumi ni kha chuan Riverine Reserve area ah khanin Pi Pata i neih kha chuanin automatically a cancel tluk a ni ta. I renew thei tawh lo. A chhan chu court order a ni miau mai sia. Pu Chate hian rawn renew rawh se kha in rawn tiang a, ngen ngawl tak mai khanin hmel dur deuh khan i rawn thuang tih kha hlauhawm khawp mai. Mahse kei a tih kha ni tawh si lo a. Court ina order a nih tawh miau avang khan chuvang chuan kohhran te pawh hmun in lei tur te khatiang lai khan ram tha tak pawh kha lo awm mai thei a, amaherawh chu pass kha a renew theih tawh si lo vang khan in lei dawn pawn in zir uluk dawn nia tih khan kan chah ta a ni. A Presbytery a kal zel rawh se an tia, Presbytery ah pawh hian tel ve la min tia, e khai em em a ka tia fiamthu deuh khan chutiang ang te chu ni. Presbytery te pawh an sawi ngeiin ka ring. A chhan nga tinge tih chuan tunah hianin zpm hnuai hian dan hi a lal chho tan a ni. Kan hriang a, aikal lak chungchang zawng zawngah pawh dan kan lal tir a. Chutiang ang zel chuanin danin ro a relna hnuai chuan mihring kan zalen a ni. Might is right in kan kal nasa lutuk avang hian chu chuanin kan ram hi a ti hnawk em em a ni. A, a hma mi pawn an ti tho, enge kan theih ve loh ti tangin han ti a, dan anga kan kal dawn kha chuan a hma mite tih dik loh ang khan kan kal ve thiang tawh si lo a ni. Chuvang chuanin zpm mipui leh Zoram mipuite kan chah duh chu dan lalna ramah kan siam dawn a, danin ro a rel dawn a ni. Chuvang chuan political pressure Me tih chi a ni lo a, technically in a sound em tih kha kan en hmasak a ngai a ni. Kan Chief Minister phei chuanin project in siam reng rengin forest clearance la loin engmah ti tawh su tih a ni. Chu chu ni tawl mai. A chhan chu tawpah kan buai, NIT pawh khu an sa thui viau tawh nia. 70% vel chun zo tawh em aw tih tur khawp a ni. Mahse nangin NGT atangin complaint a lut a, Supreme Court intervention avangin bawng tuthawh che khat pawn chek ngam ta lo. Tichuanin Forest ah chuanin clearance khan rawn apply leh ta, a violation te kha lo nasa tawh si a, NPV atangin an han chhut a, Crore 14 a project ai tam mah kha sen kha lo ngai ta reng mai ni. Chawi kha lo ngai ta. Mizoram sorkar tan chuan chhiat vek na ni ringawt mai ni. Chu tak maia chu nasa tak maiin an han bei leh ta a. A vanneih thlak tak maiin Delhi tangin a Central team an lo kal a, Inspectorate team ho in an han en dik a, kan dinhmun an han zir chiang a, an han en an han en khan a tawpah kan sorkar financial position te enin crore thum leh point riatin min tihsak thei ta a ni. Chu chu tunah hian bul a tan leh thei dawn ta, NIT hmun, NIT hmun pawimawh tak khu function in a awm thei dawn. Heng te hi zpm achievement ropui a nia. Nichina ka sawi ang khan four lane te khu zpm achievement ropui a ni. Chuvang chuanin he ram hi dan lalna kan tih chuan, dan lalna kan siam chuan mitin kan zalen tawng a, kan ni ang turin kan ni ngam tawh dawn a ni. Hei thil pakhat kan sawi lawk leh duah chu Tripura te khu entawn deuh, entawn tlak deuh mai an ni a. Hei Tripurian Fellowship te kan nei a, Zarkawtah te sawnin tian a inkhawm thin a. Anni te saw ratuai mau, hemi mau tuai kan tih ang chi hi chuan ei ve mai a. Enge ni phulrua kan tih ang chi hi an ei lo reng reng chhawp mai la. Enga tinge in ei loh kan tih chuan kan ramah hetiang hi sawrkharin ei a phal lo va. Hetah kan lo ei dawk langa ka khutah tui kan tiang kan la palh anga min man ang an ti mai ni, case kan nei ang an ti mai ni. Chu chu daih chu ni. Keini hi chu ah ni mai mai rawh se te hi kan tia. A chhan chu might is right tia dan palzut theihna kan ngai a. Sorkar office kal dana pawh hi dan hrulah kan kal nasa lutuk a, chu chuanin sorkar kalphung pawh hi min ti buai hle a ni. Chuvang chuanin kawng chi hrang hrangah sorkar te pawh heti lamah hianin min finchhuah kan ngai a. Fishery-ah khanin post pali, fourth grade post pali PE kha awm a ni. PE tih hian kum khat atan zel lak a nia. Kum tin kha renew a ngai a nia. Amaherawh chu i englo khatia lak a nih khan kum tin atia renew zel nih khan kum nga hnuah kum sawm hnuah tichuan regularize tur a ni. Chutiang chu a nih vang chuanin E a thatna bik kha awm ta a ni. A chhan chu MR te chu kum 20 pawh thawk se regularize theih khan ni chuang lo va. Chumi provision awma vawiin niah hian kal kan ni a. Chuvang chuanin heng anga pali lak turah pawh khan zakua 70 kha Application kha lo lut a ni chu an ngaihtuah tu. Kan an tui hal tawh zia chu pali ah zakua 70 kha chu a lu hai thlak khawp mai. Chutiang khawp chuanin vawinia hian kan tui hal a ni a. He kan tui halna phuhruk tur hianin nasa taka beih a ngai a. Mahse chutiang ang tak chunga tinge nia kan tui hal kan tih chuan income nei mang lo, sawrkar hnathawk nei mang lo chhungkuai kan lo tam em em mai a, aah kuata khulna pawh harsa em em hi kan lo tam si a. Chungte chuanin a dammawh hritlan an lo nei ve a, chung an dammawh hritlan na te chu Sawrkar hnathawk te hian rawn phuhruk ve to tiin tlem te kha kan han dil ve a nia. Tlem te chauh a ni kan dil a kha. Chuvang chuan kan sawrkar hnathawk te pawh, kan federation ho te pawhin a he health care atana kan tih hi min lo pawmsak turin vawiini pawh hian kan ngen duh a ni. Zoram mipui retheihna Retheihna khuarkhuruma tla mek te dammaw hritlan an neih ve a inchhanna a ni tih kha min hriatsak turin kan duh tak meuh meuh cheu ni tih kha kan sawi lang tel duh bawk a ni. Chutiang ang tak chu a ni a, he kan kal chhohna zelah pawh hianin kawng chi hrang hrang hianin kan intawiawm nasat a ngai a, hotu kan nihna anga Enge ni a buai awm sia a, a chuti kha ti sia, chuvangin ka hrilh lo mai tih te kha in lo ti hlauh dang e. Khang kha chu min rawn hrilh mawlh mawlh ro. Sawrkhar ina thlai thar pali kan leng kan tia sawhthingah hian tlemin tunah hianin India ramah a market a that tawk lo vangin sawhthing kan lo uar sia, an ching nasa sia, chu chu vawiinniah hian Kan lei sak mek a, kan duangin kan enge ni kan kal tir chak loh deuh avang hian chutiangah chuan harsatna kan nei a, amaherawh chu sawrkhar hian a tih tur chu ti a, cheng 50 aia hniam lovin kan lei ang kan ti a, kan leina hi cheng 50 aiin a la hniam lo, sawhthing an lei lo tih te hi an sawi an sawi a, kan dinna kan la ding, cheng 50 ai hniam lovin vawinia hian kan la la zar zar. Chu chu ni. Kan la zel dawn bawk. Tin, India ram market ah hian tunah hi chuanin kan han invawrh kang ve tan ta a, thil chi hrang hrangah. Mahniah khanin Delhi atangin Central Service kha pahnih an rawn tel a, tin an company neitute khan lo kal bawk a, ka inkawm a, an han sawi sawi a, Kuhva, Mizoram kuhva zawng zawng lei khan duh ni. Tichuan rate te khan hre deuh cheng sawm ngai in intia, kei chuan cheng zai kan lei duh e an tia. Tunah khuan khuti lai khawthlang tlang dungah khuan cheng 20 thum hian an lei a nia, Tripura lampang khuan an thawn mek a nia. Mahse kha mite kha chuan 50 lei ang khan min la ngai a nia maw. Chutiang chuanin lei vek an duh ringawt. Mahse keini chu kan kei chu ka deuh nge pawi ka hre lo a, nangni hi tute nge nih pawh kan hre chiah lo va, inrinawmna kan hmuh hma lo chuan kan ring dawn lo che u tih kha a ni tawp mai. Vai ho hi chu kan inring mawh thei khawp a, vai ram kan awm lai te hianin kan inkawm a, eng emaw deuh hlekah hian ka be tawh lo che, I want talk to again han han tiah. A hnu minute 10 darkar khat ah hian min be leh tho mai khatiang chi khan ni vang khanin vai te kan zah rem rum lutuk a, zah lutuk tur pawh kha ni chuang lo. Tikhan i inrinawmna kan hmuh phawt loh chuan kan ring lo cheu tih kha kan lo chhang ve hmiah hmiah mai a. Mahsela kan sawi tum tak zawk lai chu vawinia hian India company lian leh company hlun tak tak te Calcutta te pawh Mahananda Cooperative Society an lo kal tawh tiang chuan kan lo indawr a. Nasa takin an thil tih theih hrang hrang min ti a, a hma kan lo tih thin Mandi Market tih te kha an hmu hniam em em mai, keini kha chuan van tawng emaw kan tih kha khutah khan lo nia, kha vang khanin khati laiah khanin society ropui tak tak kha a lo awm reng tih kha hei kan han hmu, kan var pawrh nge kan var pawh ve tan mek zel a nia, chuvang chuanin kan kal hi vawinia chuanin a la zia viau zel a. A, Pathianin min hruai tak meuh meuhin kan hria a, heng ang zawng zawngah te i nasa takin kan thawh ho a ngai a, sorkar chuan kan tih tur kan ti mawlh mawlh ang a, party chuanin party ngel nghehna, sawh nghehna, a inlungrualna in lo ti ve mawlh mawlh dawn nia tiin kan sawmin kan ngen tak meuh meuh chu a ni e. Ka lawm e. Lawm awm e. Kan Minister zawm tak thusawiina hun min rawn hmansak thei a. Tunah chuan lawmlu atangin thusawi tawi nei turin lo sawm ang. Pu Chairman leh vawinia kan Minister zahawm tak tak te leh zpm hruaitu Secretary rual te leh kan Val Upa Council vawiina awm zawng zawng te in zavai hmasain chibai an buk a cheu. Kan tiin kan tan ve tawng a, hei ka sawi hmasak ber duh chu vawiinah hei party office zpm office hi ka vawi khat lo luhna a ni a, ka rawn mind hmasak ber chu a hun takah an tan em tih laiah kha hun takah an tan a, kha kha i ka rilru ah a dik dawn e. Hetia ah youtube ah te leh a boruak ah te Kan lo thlir leh kan beiseina kan lo neih thin khang zawng zawng kha hun vawn dik atang hian a intan vek ve bawk a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, a hmasain hei kan bialtu mla zahawm tak Pu Lalchhuanthanga'n Vawinia min lawm luh nia a hmel ka hmu a, ka lawm hle a. Tin, Mamawi te te ah ka rawn Mikhual viau dawn emaw ka tia, amaherawh chu anni pawh an naupan laia kan awm tlei thin te khan nia, Mathlana a u te pawh hi sport ah table tennis ka zirtir leh zingah exercise ka lak tir ngat ngat thin te khan nia. A lehlam ah pawh entir nan hei kan minister zawng tak Pu Chatea te hi ram tana lo vak vai hrep tawh kha kan nia, Pu Hlante te leh Pu Sawivunga te kan bei ve nasa thin a ni. I vawinia hian kha thu kan ngaithla tawh a, i a kha ti lampang a zpm kalphung leh ti lam kha chu ka sawi tawh lo vang a, ka rilru a lut erawh chu tia mi in en ang ngawt ang lo deuh. Thusawitu pakhatin a kha lai atanga en ang ngawt kha ni lo nia tiang deuhin ka zpm chhan laia hi han sawi ve ka duh a. A hmasa berah chuan hei lehkha te pawh ka inpuah chah ve a mahse lehkha ziaka inpuah chah chi ka ni lo a, thlarau a lo lang ang ang leh ngaihtuahna a vei zawng puak pawm pawm ve mai chi kan nei a, Pu Chate te nen pawh ka ti ngang chi kha kan nia. Hmasa berah chuan Six Basic Need tih Pu Thenphunga hnuaia lo Chhum hmin tawh te kha kan ni a, sorkar hna hi ka lut tlai a, i chumi vang chuanin kum 30 hnuah hian ka lut ve chauh a, kum 30 vel kan service ve ka chhuak chu ni leh ta mai a, khami hma zawng khan kan that thazat lai khan i PC kha ka bel ve a ni. E ram hmangaihna leh Ram hemi nge niang thahnem ngaihna hmasawnna ah hian ka thinlung hi lo tui ral ve thin a ni. Marawh chu ti theitu leh thiamna te finna te technically ang te pawha han ti thiam kan ni lo a, amarawh chu mi backup ah mi te thawhpui a, mi te thlazar hnuaia thahnem ngai taka awm nuam ti chi hi ka ni a. Hei politics hi ka ngaihven ve em em a, inthlan hma zpm lo pian dawn te a boruak zawng zawng a Z enge niang ZNP nih lai tang tawhin khatiang khan kan PC kha kan ar hlei thei si lo va, va mak e va mak e tih kha kan te zel kan te zel a. Tichuanin mnf leh MPC an ṭan dun khan South True-ah khan Joint Campaign Secretary ka nia, Upa Sisangzuala kha ka buaipui a, ani pawh kha kan tlaivar dun zak zak a kha tih lai khan chuan Block President tur khan min sawm zui a, ngawi teh ka thiam thil ve, ka talent ve sport lamah hian ka kal zawk ange Ka ti a, nupui fanau te kan nei tawh vangin politics lam kha chu ka kal chhun zawm ta lo a, amaherawh chu ka rilru a thi ngai lo va. Chu chu hemi zpm hian six basic need ka ram lo din chhuahna tur atana a chemfawng vuantu rawn hum chho zel tu nia ka hriat avangin helam hi ka phak ang tawkah Social media lam atangin ka ngaihven thin a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, mahni tan tawh zawng chu tilana tina ve tek tawk tak mai hi ka nia. Ih inthlan dawn te khan hei Pachuana chuan a hrianga unit ruai te kha kan chheh sak mai zel a, zpm ho unit ruai kha kan chheh sak pawp mai a, sorkar an awm lai pawn. Chutah LC a inthlang leh a, candidate ho an chheh sak leh a, Pu Chhuarian min rawn ho thei zel a, min tuipui a, lawmawm khawp mai a. Tichuan zpm hi enge a danglamna kan tih chuan tawi tein kan sawi ve duh a, a basic a dik niin ka hria a ni. Basic hi keini sport ah chuan Local made leh enge niang khawl chhuak hi kan tia. Local made hi chu an han ti han tia an local na hi lang thin a ni. A basic a dik tak a i zir chhuak ho hi chu i tarkun thleng pawh in a ngai reng mai a ni. Chuvang chuanin i zpm chuan rim taka thawk thawk a I hlawh hmu tura indin an ni tih hi i ka hriat ve dan a ni a. Hei party ah te pawh hlawk buan buan thawk lova contract hna te pawh a i dik lo fel lo taka tih ang chi te heng te hi ka vei ve thin. Chu chu thawhrimna loa sum hmuh tumna hi a pawi a ni tih hi keini zpm zirtirnaah chuan awm se ka duh a ni. Zingkhat pawh kei pawh ka mittui tla ve sawk mai. Sum inpuk tir te, a pungawm a tih te, a therhlo beisei ang chi te thawhrimna kha Chu chu vawiini hian zpm chuan kan turah kan thawh rah chauh seng turin Kan kan ti ve tawh a nih chu. Chu chu ka rilru a awm a, chu chu lo ni ta se finance kha thu kan ngaithla teuh tawh a, sawi tur tam tak hi ka nei ve. Hemi eng nge niang tourism chungchang te, sport chungchang te, music industry chungchang te pawh sawi tur tam tak a la awm. Amaherawhchu hun a la awm zel ang a, vawinia hian a tawp nana ka khar duh chu i thuthlung lam thil daih kan sawi teh ang. Hei thuthlung mite inthlan dawn khan an YouTube zawng zawng leh lei lam leh van van lam leh lei lam chet dan hi lo thlir ve tu te zing a mi ka ni a, ka hmel phu loh hianin ka thuthlung mi ve zek a. Johana chuanin Enge ni van thumna chuan ka han kal a, Krista chu tisa in awm nge thlarau in tih mihring hian an sawi thei lo a ti a kha. Tisa mi ka ni nge thlarau mi ka nih pawhin mi hre chiah lo mai thei ni. Zentel te ho zingah chuan zentel angin ka awm a, aw enge Hebrai mi ho zingah chuan Hebrai angin a ti ang deuh khan. Kan awmna hmuna a zir zel hian kan in adjust thiam hi a pawimawh a ni. Chuvang chuan zpm hi i hetah Pu Chhawna inlarna a kan thlarau mite leh kan zawl nei zawng zawngina an lo sawi tawh ah chuan zpm hi lang tlat tawh lo a ni. Aw sai a nia, aw kut phah a nia, arpa a lo nia, Arsi a lo nia, khang zawng zawng kha an her liam tawh a, Zoram thar din chhuahna tur atana Pathianin Jerusalem zawlneite hmanga din thar lehna tur atana a hmanrua tur nia ka hriat ve a ni tlat a ni, a thlarau lam lamah chuan. Chuvang chuanin i zawlnei der pawh khan tam khup mai lunglei lam chhim lampang mi nu pakhat phei kha chu thau tawh deuh mai nia, a hming chu sawi lo ila. Zpm kha sorkar zo lo tur te khan a sawi a ni. A thenin Pu Trump-a chungchang te kan hre vek ang. Amaherawh chu khang zawng zawng ah khan a thenkhat chuan tunah hian 2026 ah hian hun thar engemaw danglam tak lo thleng tur ang te hian an sawi a ni. Mahse, vai ho tih dan takah Dekhenga i thlir ang u hmiang tih hi ka chak a enge lo thleng tur. Chuvang chuan hei kan i kalphung thar tih pawh hi tisa tih dan leh thlarau lamah pawh thlarau thar aw insual te chu sen lar mahse vur angin a var ang var tawh sen leh reng thin mai a hi a ninawm ve tawh a var reng mai rawh se tawh a. Bawi ka ti leh tawh lo ang cheu tia eng bawi ange kan tan leh sum ngainatna bawiah te aw i thuneihna bawiah te kan han awm ah kan tang nasa a ni. Chuvang chuanin bawi tawh lo tura nun dan thlarau leh tisa pawha min thlenpuitu tur zpm hi ni ve a ka hriat avangin Thlarau lamah pawh chu chu ka lo thlir ve dan a ni tih kha sawi tur tam tak karah ka sawi theih tawk ni mai rawh se, ka lawm e. A lawmawm e, he vawiin chu kan tui tlang a ni, chung lam malsawmna ruah kan dawng bawk a, eng vak hi a tih thei chuang lo a. Kha kan Minister zawm takin an sawi a, media lam hmalak duhna tur a tam khawp mai a, hei kan EOB ten media cell te, Communication and IT department te pawh thuneihna zau zawk min han pe a, kan lawm khawp mai hma kan han la chho a, tun karah PWD Engineer in Chief kan kawm a, tichuan Pu Hlana kan Minister pawh kan kawm a, PWD hmalakna tha tak tak Kan chhawp chhuak a, kan pho lang a, kan pho lang, kan la pho lang seng lo zawk a ni. Tichuan department dang dang pawh kan la hrut dawn a, kan bei chho dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuanin eh vawiinah pawh hianin statement han siam te chu chak awm khawp mai a, amaherawh chu hun hi kan ngah tawh lo va, kan sawi duh tlem te chu eh hei budget session kan nei zo a, Congress lam an mla chhun a tang khawp mai a, Pu Ngun Lianchunga zpm PR kan chhan leh leh chhan leh lo chungchang te kha min sawi sak a, khang em em te chu kan kutah dah ve dah ve ula an ti a, Kan House Leader Pu kan CM ni bawk khan e khatiang vel nak nak kha nia session a hmuhnawm thin a. E chuvang chuanin Congress party chungchang te pawh hi han sawi sak ve te pawh hi a thiang turah ka ngai a kan sawi duh a. Hei zpm min han sawrkhar lai kan nia min han bei ngar ngar hi chu kan hrethiam lutuk e opposition tih tur a ni a, hei hi chu thil kalphung pangai kan ngai a. Amaherawhchu E, thu dik hianin bei la tha kan ti a, thu dika min bei phawt chuan rawn ti zel ro a pawi miah lo, kha kha chu in tih tur a ni tih kha kan sawi duh a. Chutih lai chuanin mnf te tun kar chhoah te pawh Congress lamin an han bei a, mnf em em hi chu bei lo teh u te ka ti deuh a ni, kan ti deuh a ni. E, bjp te pawh i bei vak lo teh u kan ti deuh a, a chhan chu inthlan a inthawhpui leh duh tho vang. Sawrkharna in siampui leh duh tho ang tih hi kan lo ven thawnpui a ni. Tunah pawh kar liam ta maiah LADC ah sawrkharna an piang a, bjp kaihhruai sawrkharna a piang a, mnf, MDC te nen an siam a, chu chu Congress in an thlawp a ni. Chu chu kan hmu vek a ni. Ih tin, CADC lamah te pawhin lo thawk ho tawh alawm mawle. Mahni lawkah AMC ward number six kan inthlang a, Cong mnf leh Congress in thawk ho alawm. Chuvang chuanin keini chu duh leh min sawisel ru, party dang hi chu sawisel vak theiin ni dawn em ni te hi kan ti a ni. Inthlan dawnah zpm leh bjp sawizawm phet min tum a, tin bjp duh lo ber angin a insawi a, tunah ka liam ta mai a LADC bjp kaihhruai an thlawp a ni. Chung chu thil awm dan a ni a, in worker te tan pawh hian a hlu a lu hai thlak awm thin mang eo ka ti a, lehlam a awr an dum a, lehlam a awr sen chuanin engti awm tur nge tih pawh hi hriatthiam a har viau in ka ring a, chung te chu kan sawi duh a, tin zpm kaihhruai sawrkharah hian kalphung thar hi a awm tak tak em tih hi kan sawi fo angaiin ka hria, kan in check fo angaiin ka hria a. Chungah chuanin hei Health Care Scheme kan han duang a, Mizoram a la awm ngai lo. Universal Health Care Scheme kan ti a, a ki kan la sang khawp mai. Engatinge mnf ho Health Care Scheme lo kalpui thin, Congress ho Health Care Scheme lo kalpui thin kha kan kalpui ve mai loh. Engatinge tunah hian Universal Health Care Scheme kan han kalpui tak kan tih chuan mipui tan a ni. Thingtlangah kan zin thin a, thingtlang mite cheng sanga hum tur pawh nei mang loin Aizawlah inentir turin rawn kal thin a ni. An natna in a ur thlu ve ngang bawk si a, tichuanin pawisa hum tur tam pawh nei loin an lo kal a, an tan a lu haithlak lutuk a ni. Chungah chuan thlamuang taka helaia pawisa keng teuh lo pawha inenkawl nan lo nei theihna turin tunah hian Health Care Scheme kan duang a ni. Congress hun laiin Health Care Scheme an buatsaih a, Congress sawrkharah zu zawlh phal a ni a. Khatih lai Excise Minister Pu Arlal Zilliana khan interview a sawiah chuan tlatin Vaibel se 30 atanga 40 an la lut a chu chu sum khawl thiam an intihna pawh kha a ni e a ti a, kha kha a lo dik lo deuh a nih pawhin report ah chuan Vaibel kum khatah Vaibel se 70 chuang zu chhiah zu zawrh atang khan an la lut a ni. Chu zu atanga zu zawrh atanga chhiah an lak luh teuh teuh a vai bel chhe 70 te an lak luh lai chuan Health Care Scheme an sawrkar lai khan zuin mite tan Health Care a bil ve thei loh. Chu chu taka hre chiang tu ka ni. Mipui sawrkar a ni thei em? Kei chuan ka ngaihdan chuan sum sawrkar a ni. Ram dangah ram changkangah chuan chhiah petu te hi duhsak an hlawh thin. Chhiah an chhun luh tam chuan an ham thatna tur pek let tur hi sawrkharin a zawng thin. Congress sawrkharah khan Zuin te khan health care bill an an bill ve thei lo. Chumi awmzia chu Zuin mite chu lo an dam lo loin lo dam lo mai rawh se tiin a tluk a ni. Tichuan tam takin i an thihpui bawk a. Khang kha thil awm dan a ni. Chuvang chuan chung chu mipui hian kan chhut let a ngai, kan en let a ngai thinin ka hria a. I tichuanin mnf an rawn sawrkhar a, lawmawm ka tih deuh chu zuin mite pawn health care bi health care ah khan an bil ve thei ni. Kha kha lawmawm ka ti khawp mai mnf sawrkhar a. Amaherawh chu health care khan kal chho a, Health care bill kha an bat a teuh mai ni. Tih ngaihna awm lo khawp, beisei awm lo khawp khan an bat tawh a. Chu chu mi avang chuan health care a in register pawh kha an tla hniam a ni. Tichuan Pathian khawngaihna zarah mipuite duhsakna dawngin zpm a lo sawrkhar a. Health Care, mnf sawrkhara Health Care bill tang te kha kan Chief Minister Pu Lalduaman mipui sawrkhar a taka tarlangin khang bill ba te kha a pe ta zung zung mai ni. A vai bel chhe tel teh meuh a pe ni. Chu chu lawmawm em em a, mipui sawrkhar a taka hmutu te kan ni. Khanga Health Care bill beisei ngam tawh lo ten An inenkawlna, damlo inenkawlna bil an han dawng kha chun lawm lutuk a, lawmtu sawina hi rawn lut mawlh mawlh mai a ni. Chu chu zpm sawrkhar, kaihhruai sawrkhar hmalakna a ni tih kha ka sawi duh a. Tunah pawh hian Universal Health Care Scheme te pawh mipui tan kan han ti a, pensioner te pawh tan pawh hamthatna tha tak a awm a ni. Heng te hi a tha em em a, ih tunah te pawh hianin thil hi vawi leh khatah kha kan thusawituin a sawi kha a fel tuak thei lo. Thil thar chhawp chhuah hi chuan vawi leh khatah hian a fel duak thei lo. Amaherawh chu a tumna kan nei a, thahnem kan ngai a, fel chho tul tul ang tih kha kan sawi duh a ni. Tin, sawhthing chungchang hi han sawi ka duh a, hei kan inen let hi ngai ve nia, engtin nge an lo tih thin, engtin nge kan tih thin hi kan sawi lo thei lo. Sawhthing chungchangah pawh hian Congress sawrkharah han thlir let lei la, Kan Chief an khati laia Chief Minister in Congress sawrkhara sawhthing ching ro kan ti lo a, in sawhthing lei kan ba lo tih te kha a lar a ni. Khang te kha kan kut hnathawk tu ten chhanna an dawn a ni. Tichuan Congress sawrkhara The Mizoram Agriculture Produces Restriction of Movement Order 1944 an ti chhuak a, sawhthing leh thlai dang hralhna Ti harsa zawngin dan an siam a ni. Kan kut hnathawktute pawn buai a, Synod khawmpuiah te pawh sawi a awm tih te pawh a rawn ri a ni. Chutiang chu ni a, tichuanin mnf a lo sawrkhar leh a, beiseina sang tak kut hnathawktuten an neih laiin The Mizoram Agriculture Produces Prohibition of Movement Amendment Order 1999 an lo chhuak leh a, a ai nasa zawkin Thlai za chuang fe a restriction a an siam leh ta a ni. Kan Meithai Association ngei te pawhin sawhthing hral an tum a, buaina an tawk nasa a ni. Court ah te pawh inkhin rap rap tawk te pawh an awm a ni. Khang kan thlir let khan tunge mipui sawrkhar tih hi chu vawiinah hian a lang chiangin ka hria a. Tunah hian kan hre vek sawhthing rei that dan leh rei that lo dan te Inthlan kumin rate a tha thin tih te kan hria, tunah hian rate chhiat kum a ni. A hre deuh kan zawt a, Aizawlah chuan kg a 18 ten an rawn la thei a, vai ho hian Assam-ah chuan 23 ten an la thei an ti a. Chuti a nih si chuan tuna kan kut hnathawktute sawhthing kan laksak cheng 18 bak te hi chu sawrkharin kan tumsak cheu a ni. Chu chu kut hnathawktute pawh kan vanneihna hi kan hre lo ang tih ka hlau. Reh chhiat lutuk avanga kan chawh ngam loh, a kum leh a chawh tura kan riah thin kha tunah chuan a riat chhiat a ret chhiat kum pawhin kan cho thei tawh a ni. Chu chu zpm sawrkar hmalakna a ni. Amaherawh chu hengah hian ih thil inzir tur te a lo awm a, hmasawnna tur te a lo awm a, khawvel, global market, nghawng thil a nih avang hian thil hi vawi leh khatah kal pup pup thei lo a, amaherawh chu kan ih kan tum em a tunah pawh hian sawhthing kan la leh mek a ni. Tichuan, sawhthing nga kan kut hnathawk te tute lo ti beidawng tawh tuten kan buffer stock ah an zuk kal a, sawhthing bag ah an lo zuk chawi kual a, an lo inzuk khawih bal te kha lehlam takah chuan min beihna angin lang mahse lawmawm ka ti rilru hle a ni. Sawhthing ah ah bag ten lo chawi ve lawp lawp kha a lawmawm in ka hria. Hma kan sawn a ni. Zpm a lo sawrkhar hian opposition pawh hian hma an sawn a nih hi tih kha ka rilru a lo awm a, a lo a lo lang a. Chuvang chuanin hei kum khat leh tih kan sawrkhar ve tawh a hma kan la zel dawn, kan inzir zel ang a, kan thawk ho zel ang a, mipui chawikan, mipui sawrkhar, mipui tan kan ding zel dawn a ni tih kha ka sawi duh a. I social media te min bei a, min beina zawng zawng hi chhan let vek pawh tul lo. Sawrkhar lai kan nia min bei ang. Amaherawh chu a tul chinah chuan kan rawn che ve zel ang tih kha kan sawi duh a. Vawiinah inkhawmna hun tha tak mai kan nei a, khalai thu kha kan sawi ve zawk a nih chu. Tichuan kan hun kan lo ti tawp dawn ang a, Kan vaiin kan ding anga Lalpa'n tawngtai dan min zirtir dangin kan tawngtai rual dawn nia. I tawngtai rual ang u.